Aw le, ngaithlatute chibai leh vek u le. Hmanlai hunah chuan mite chuan chhimbal chu an hma hun atana hlawhtlinna, malsawmna leh vanneihna thlen saktu anga an ngaih avang chuan an ngaipawimawh thin hle a. Chutiang chu a nih vang chuan chhimbal fairy te hnathawh leh an thil tih chu mite tan chuan a ropuiin a pawimawh hle a ni. Chhimbal fairy ho zingah chuan Blossom-i, Babali leh Buttercup-i te chu an pawimawh bik hle mai a. An pathum zingah pawh chuan Blossom-i chu an hotu leh an hruaitu ber a ni a. Buttercup-i chu an zingah chuan a chak leh huaisen ber, thahrui nei ngah ber a ni ve thung a. Babali erawh chu an zingah chuan a naupang ber niin a thian talent nei tha tak tak mai te nen chuan amah chu a intehkhin fo thin a. Ani chu mitling lo leh zei lo bik, tangkai lo bik riau angah te a inngai fo thin a ni. Chutiang rilru chu a pu reng thin avang chuan Babali chu mahni insitna in a khat a. A thiante tluk lo leh phak ve lo anga a inngaih tlat reng avang chuan hun awl a neih chang apiang chuan hmasawn tumin a inzir ve char char thin a. Chu chu thil tha chu a ni ngei mai a, Amaherawh chu Babalina a chin than tha lo em em mai chu miten an sawisel nih a hlau em em reng mai chu niin tling tawk lo leh hlu tawk lo angah amah chu a inngai tlat reng mai chu ni. Chutiang anga amah a insit em em reng avang chuan a thiante pahnih pawh chu a tel lo chuan hlim zawk tur ang leh tha zawk tur anga ngaihna te a nei tan ta hial a. A thiante zingah chuan tling lo bik leh tha lo bik nih a hlauh em avang chuan englai mai pawh chuan a rilru chu a ha em em reng mai thin a. A thiante tluk ve tum chuan a theihtawp han chhuah ve bawk mah se thil engkim mai chu amah tan chuan a harsain a khirh em em vek mai niin a hre bawk si. Chutiang rilru chu a put reng thin avang chuan a rilru chu a hahdam thei lovin a thiante zingah pawh chuan a hlim thei thin lo a ni. Babali chu rilru nem leh no em em mai hi a ni bawk a, mi khawngaihna leh lainatna a ngah em em a, mi harsa tak mai te, pitar leh putar te, mi rethei zawk te a han hmuh chang te pawh chuan a khawngaih avangin a tap leh ringawt mai thin a. Chutiang changte chuan an thian pakhat Buttercup-i chuan a rilru chu tino lutuk lo tur leh an hnathawhna atana a rilru chu sawrbing tur leh tikhauh tur ten a hrilh fo thin bawk a ni. Tumkhat chu party ropui tak mai buatsaih a ni a, chutah chuan Buttercup-i, Babali leh Blossom-i te pawh chu an tel ve a. A thiante pahnih, Buttercup-i leh Blossom-i chu Lal fapa hmeltha tak mai te chuan Lampui atan an lo sawm a. Amaherawh chu Babali erawh chu tumah sawmtu reng reng nei ve lo chuan amah te chauh chuan a ding ngawi ta reng mai a. Chutah chuan amah a inrin tawk lohna leh Midangte tluk ve lo anga inngaihna te chu a rilruah chuan lo lut lehin rilru hreawm em emin party na atang chuan a tlan chhuak leh ta a ni. Pawn lama a tlan chhuah pah chuan Enga tinge mite khan Lampui atana min sawm ve miah lo le? Enga tinge ka awm ve ni tih pawh an hriat loh. Enga tinge ngaihsak ka nih ve ngai reng reng loh mai le? tiin lungchhe takin a sawi a. Pawna a tlan chhuak lai chu Blossom-i chuan lo hmuhin a rawn awm zui ve nghal vat a, Engati nge ni? Enge thil dik lo awm? tiin a rawn zawt a. Mahse, Babali chuan a thiam Blossom-i hnenah chuan a rilrua thil awm te leh a harsatna te chu a lo sawi chhuak duh lo va, a chhan chu mite khawngaih ni leh Khawngaihthlak hmel tak anga lan chu a tlawm lak vang a ni. Amaherawh chu, chu chu thil tha a lo ni hauh lo mai a, a rilru natna te, amah a inrin tawk lohna te leh amah a insitna zawng zawng te chu a thiante hnenah sawi chhuak duh lo va, amah chauha a pai reng avang chuan a rilruah chuan a tha lo zawngin nghawng a rawn nei tan ta a. Huatna leh khakna in a rilru chu a rawn luah tan ta a ni. Chuvang chuan mite zinga awm te, thian kawm te leh hna han thawh vel te pawh chu nuam tihna leh chakna reng reng a nei tawh lo va. A thiante pahnih Buttercup-i leh Blossom-i chuan a mizia chu mak an ti em avang chuan Tanpuia han hnem te han tum thin mah se Babali chuan a lo hawisan tlat zel bawk si. A thiante chuan Tanpui chu duh hle mah se amah chu Tanpui hlei thei lovin a awm tlat thin a ni. Chhimbal Fairy ten an hnathawh pawimawh em em mai chu ruah nasa taka a lo sur zawh hnua mite lungngai leh mangang taka an awm laia chhimbal lo zam tir leh mite hnenah hlimna leh beiseina thar siamsak leh chu a ni a. A chang chuan mihring ho zingah te zu kalin mi lungngai tak te harsatna tawk te chu an tanpui thin bawk a ni. Tumkhat chu nula pakhat a bialpa hnenah a rilrua thil awm te a sawi chhuah ngam loh avanga lungngai em em mai hi hnem turin an kal a. Chu nula chuan a hun kal tawha thil a lo tihsual tawh vang te, hmingchhiatna a lo nei tawh vang te chuan a hmangaih tan chuan tling tawk lo anga inngaihna a nei tlat a. Chuvang chuan a rilrua thil awmte chu a hmangaih hnenah chuan a lo sawi chhuak ngam lo va, chuvangin rilru hreawm leh lungngai takin hun a lo hmang mek a ni. Tichuan, chu nula bulah chuan Buttercup-i, Blossom-i leh Pavali te chu an kal ta a. Blossom-i chuan a hnenah chuan, Nula, nangmah nihnaah khan inrintukna nei tum ta che. I nunhlui te vang khan mahni insit leh tling lo anga inngai tlat lovin, nangmah inring tawk takin i hmangaih hnenah chuan i rilru thil awm te i sawi chhuak ngam tur a ni. Chutiang chu ni lo chuan khatiang dinhmunah khan ding rengin rilru hrehawm takin i awm reng mai dawn asin, tiin a han fuih a. Chu nula rilru chu hnem tum leh fuih tuma an theihtawp an chhuah lai chuan Babali erawh chuan thil engkim mai chu a rawn ti khaw lo zo ta vek mai a. Chu nula hnenah chuan, Engati nge i ṭah i ṭah duh zawk le? Hmangaihna te chu inbumna mai mai a ni lawm. Chuvang chuan chu tlangval hnenah chuan engmah i sawi pawh a ngaiin kei chuan ka hre ve lo. Bansan la, theihnghilh tum la a ṭha zawk ang, tiin a rawn sawi ta a. Chutia a sawi veleh chuan chu nula chu lungchhia leh rilru na em emin a ṭap leh ta zawih zawih mai a. Babali ṭawngkam te vang chuan chu nula rilru chu hneh a hnehin a ai nasa zawk maiin a lo lungngai leh zual ta a. A vawikhatna atan an thil tihah chuan hlawhtling zo lovin hlawhchhama an kir a lo ngai ta a ni. Chutih lai chuan khawpui nasa tak maia lo ri dur durin chhumte lah chu a dum chha em em mai a. Ruah nasa takin a sur ta buan buan a. Chhimbal Fairy te chuan an hna chu thawh duh hle mah se, Babali avanga an hnathawhna a an hlawhchham tak avang khan an hnathawhna a pawimawh em em mai. Fairy vaivut chu an nei ngah tawk tawh si lo va, chuvang chuan ruah sur chu tikianga chhimbal mawi taka zam tir turin an thil tih theihna te chu a chak tawk tawh rih tlat lo a ni. Chutia a vawikhatna atana an hlawhchham hnuah chuan lunghnur takin an kir leh ta hlawm a. Blossom-i chuan Babali hnenah chuan, Babal, lo chul hahdamin i rilru te pawh lo ti thaw veng phawt rawh, chuan nakinah kan la titi dun dawn nia, a ti a. Buttercup erawh chu Babali chungah chuan a lawm loh em avang chuan chu chu thup duh lem lovin Babali hnenah chuan, Babal, min ti lungawi lovin min ti hnual tak zet a ni, tiin a han sawi hram a. Chutia an sawi zawh hnuah chuan Babali chu an kalsan ta a. A thiante chu a chungah chuan an lungawi vak lo a ni tih a hriat avang chuan Babali chuan hrehawm a ti deuh hle mai a. Kan thawhhona leh inlungrualna te tichhetu ka ni mai dawn a nih hi mawle tiin a ngaihtuah neuh neuh va. Tichuan a han inngaihtuah harhfim deuh hnuah chuan a thiante pahnih hnenah ngaihdam dil tur chuan an kalna lam chu a pan ve leh ta a ni. Amaherawh chu a thiante hnena ngaihdam dil tuma a va kal chuan a thil va hmuh leh hriate chuan a hma aia nasa zawk maiin a rilru chu a tina leh ta a. A thiante pahnih bulah chuan fairy pakhat hi lo awm vein Ani chuan Babali chu a that tawk lo thu te, a nep lutuk avang te leh a rilru nat hma em avang te chuan an zingah chuan tel ve tlak lo a a ngaih thu te sawiin Babali aiah chuan amah chu tel ve zawk mai tura lo hrilhin insawi luh a lo tum mek a. Babali'n chu thu chu a han hriat chuan a rilru hrehawmin a lungngai leh ta em em mai a. A thiante'n chu nu chu an chhanna pawh nghak hman ta lo chuan chulai hmun atang chuan rilru na em emin a kalsawn leh ta a ni. Ka thiante hian an zinga tel ve tur pawhin min duh tawh lo tak tak a nih dawn hi. An zinga tel ve tlakah min ngai tawh lo a ni ngei ang tia rilru na taka inngaihtuah chungin ramhnuaiah chuan amahin a tei kual a tei kual a. Chutia rilru na leh thawpik em em a awm lai chuan khawpui ri fei ri te, an hmelma lian ber mai te chenna hmun chu a va thleng ta hlawl mai a. Khawpui ri fairy te chu chhimbal fairy te hmelma lian ber an ni a. Anni ho chuan chhimbal fairy te ang lo tak maiin khawpui leh ruah te, trek te nasa taka mihring te khawvelah chuan thlen tirin mite lungngai leh beidawng taka awm tir chu an thil tum ber a ni reng thin a ni. Chu mite chuan Babali chu vawi tam tak an lo chhaih nawmnah fo tawh thin a. Chutiang chu a nih vang chuan Babali chuan anmahni chu a ngaihna lo mai pawh ni lovin hmuh ringawt pawh chu a hreh hle a. Chuvang chuan khawpui fairy te chuan an rawn hmuh hma ngei chuan chulai hmun chu kalsan leh nghal vat a tum a. Mahse, kir leh tuma a han inher ve leh chuan kawngkhar atang chuan an zinga mi pakhat chu a rawn kal chhuak ta a. A hnungah chuan midang pahnihte pawh chu an lo lang ve nghal a. Babali chuan hlauhthawn hmel em em mai hian, Khawngaihin min tina lo hram rawh u, tiin a lo ngen nghal chul a. An zinga pakhat chuan Babali hnenah chuan, Inbengdai teh Babal, khatia hlauh leh chi ai vakna chhan tur a awm hleinem. Helai hmuna i lo kal chhan hi chhan tha tak a awm ngeiin ka ring a ni. Nangmah hian a tha lo zawnga chakna nasa tak mai a awm tih ka hre thei a ni, tia sawiin Babali chu a hun kal tawh chanchin tha lo leh lungchhiat thlak tak tak mai te chu a hmuh tir ta a. Babali ngaihtuahna chuan a thiante pahnih Blossomi leh Buttercup-i te an hnungah a lo um ve hnak hnak lai chu a lo lang a. Amah vanga an hnathawh a, an hlawhchham tum a. Babali laka an lungawi vak loh lai te chu lo langin Babali chu a rilru lo hreawm thar leh ta hle mai a. Ka thiante chuan kei hi min mamawh lo a nih chuan kei pawhin an ni chu ka mamawh tawh bik lo ve a ti ta deuh hmak a. Tichuan a rilrua khakna leh thinurna te a pai reng avang chuan Thil tha lo tak mai tih duhna a nei ta hial a. Anmahni deuh dah zawng ngawt a awm thin te, an hmelma lian ber mai khawpui ri fei ri te chu a zawm ve ta ngawt mai a ni. Chutih lai chuan Buttercup-i leh Blossom-i te chuan Babali chu hmun tinrengah chuan an lo zawng kual ve mek bawk a. An thiannu chu an phatsan lo mai pawh ni lovin an ngaihtuah em em reng zawk a. Mahni insitna lian tak mai a neih reng avang leh tling tawk lova inngaihna a thinlunga awm tir reng avang chuan chung chu Babali chuan a lo hmu thei lo mai chauh zawk a ni. Hun rei tak an zawn kual fe hnuah pawh Babali chu khawi hmunah mah chuan an zawn hmuh tak si lovah chuan Buttercup-i leh Blossom-i te chuan duhthlan tur dang an neih miau loh avang chuan Babali aiawh rih tur chuan fairy pakhat chu an zinga tel ve turin an la rih ta ringawt mai a. Chutia an tih chhan chu Babali chu an theihnghilh tawh vang ni lovin an hnathawhna turah chuan anmahni puitu tur midang pakhat an mamawh tlat vang zawk a ni. Babali chu zei lovin mahni inrintukna te tlachham em em mah se mi hlim thei tak mai a nih vang chuan a thiante pahnih pawh chu tihlimtu ber a ni reng thin a. Chuvang chuan a thiante pahnih pawh chuan an ngaihluin an ngaina em em reng a. A rilruah chuan inrin tawk lohna leh mahni insitna a neih len laklawh em avang chuan chung pawh chu Babali chuan a hmu thei tlat si lo a ni. Blossom-i leh Buttercup-i chuan an thiannu Babali chu ngai em em chung chuan an hnathawh tur tul ang te chu an lo thawk ve mek zel a. Babali chu anmahni tihlimtu ber thin a nih vang chuan A awm lo chu hrehawm an tiin an hnathawhah pawh chuan harsatna an tawh phah ve hle a. Mahse, an tumruhna leh thawhrimna avang chuan hun rei tak an bei hnuah chuan khawpui leh ruahsur te chu kian tirin chhimbal mawi tak mai chu an zam tir leh thei ta a ni. Amaherawh chu chutia hlawhtlinna an chan hnu maiah chuan Khawpui ri fairy te chu chulai hmunah chuan lo kal ve in an hnathawh sa zawng zawng te chu an rawn tih chhiat sak ta a. An hmelma lian ber ni reng thin te khawpui ri fairy te zinga an thiannu Babali a lo awm ve reng mai chu Blossom-i leh Buttercup-i chuan mak an tiin a ngaihna an hre lo dun hle mai a. Blossom-i chuan, Bubble, eng thil nge maw i tih le? I chungah hian eng thil nge thleng ta? tiin mak ti takin a lo zawt a. Bubble-i chuan huatna leh khangna khat tih hriat tak chung chuan, Blossom, ngawi mai mai teh. Tunah chuan chhungkaw thar ka nei tawh ni. Inzinga mi ka ni ve tawh hleinem. Keini, khawpui ri fei ri te hian nangni chhimbal fei ri te hi kan hneh vek dawn cheu a ni, tiin a lo chhang a. Chutia a sawi zawh rual rual chuan a thawhpui thar te nen chuan a thian tha tak mai te Blossom-i leh Buttercup-i te chu nasa takin an bei zui ta nghal a. Buttercup-i leh Blossom-i chuan an theihtawpa lo invengin lo bei let ve mah se, an inring lo lai va bei thut an nih vang chuan rei tak an lo chang reng thei ta lo va. Chuvang chuan a tawpah chuan an lakah chuan tlawm zawkah changin khawpui ri fei te chuan an phuar bet a, engmah tih theih an nei ta rih lo va ni. Khawpui ri fairy te zinga pakhat chuan intithei leh chapo tak mai hian tunah chuan hren be in ni tawh si a, engmah tih theih in nei tawh dawn lo va nih hi. Chhim bal a lan theih tawh loh hnuah chuan mite chuan thil engkim mai a tha lo zawng leh a thim zawng ngawtin an ngaihtuah vek tawh dawn a ni. Tunah chuan hnehtu kan ni ta e, a ti vei ham ham a. Chutia a sawi zawh rual rual chuan Bubble-i hnenah chuan, Bubble, eng nge i la nghah reng le? Tunah hian rilruna leh lungngai taka siam thintu che i thiante anga i lo ngaih ve thin te chungah hian i duh ang tak chuan han che teh le, tiin a han fuih pawrh ta vel a. Bubble-i chu a thiante pahnih bulah chuan va kalin an hnenah chuan, Nangni hian inzinga tel ve tura tling tawk lo angah min ngaiin ka aiawhtu turte in lo ruat vel a maw? Engtin nge hetiang thil hi in thian ngei chungah hian in tih theih zawk le? tiin thinrim takin a han chhal ta a. Buttercup-i chuan, Engtin nge chutiang thu a thlak tak te chu i sawi theih zawk le? Chutiang ti duh tur chuan min lo ngai reng reng a ni maw? Engmah i hre lo zawk a ni. Nangmah aiawh turin tumah kan thlang reng reng hleinem. Hmun tinrengah kan zawn kual hrep hnuah che khawiah mah hmuh tur hi awm tak si lovah chuan kan mamawhna a nasat em avang chauh zawkin rei lo te tana i ai lo awh zawk turin mi kan la mai chauh zawk a ni e tiin thil nihna dik tak zawk chu a lo hrilh a. Chutia a thiannuin a han sawi takah chuan a tirah khan thinrim viau mah se Babali chu a lo tim leh ta a. A thiante pahnih chu tihnat a tum ta reng reng lo va. Chu chu a han hmuh chuan khawpui ri fairy te zinga an hotupa ber chu a thin a rim ta em em mai a. Babali chuan a thiante pahnih chu a huat leh ngei ngei theihna turin Blossom-i leh Buttercup-i te rilru chhungril ber chu Babali hmuhah chuan a tarlan sak ta a ni. Mahse, thil nihna dik tak chu an lo beisei ang leh an lo rin ang chu a lo ni hauh lo mai a. Buttercup-i leh Blossom-i chu lungngai hmel takin an lo lang a. Buttercup-i chuan Blossom-i hnenah chuan, Bubble-i hian chawlh hahdam a mamawh niin ka hria a, chuvang chuan a rilru te tithaw vengin reilote chu lo chawl se. Chumi chhung atan chauh chuan midang min puitu tur kan lo la rih mai dawn em ni ang tiin rawtna a han siam a. Blossom-i chuan lungaih hmel tak mai hian, Kan thiannu Bubble hian eng emaw hriatthiam loh a nei mai mai ri ni. Kan tan hian a hluin tling tawk ve loh leh tha tawk ve loh anga a inngaihna te hi thil dik lo mai a nih zia hi ka hriat chhuah tir ngei dawn a ni. Ka beidawn san hauh lovang. Ka thiannu hi ka hmangaih tak zet asin tiin a lo sawi ve bawk a. An pahnih chuan sawi chhunzawm leh zelin mitin hian thatna lai leh thiam bik thil te kan nei theuh va, tumah hi tha bik leh tha lo bik kan awm reng reng lo a ni. Babali hian chu chu a hriatthiam loh avangin tling ve tawk lo leh tha ve tawk lovah a inngai mai mai chauh zawk a ni. Keimahni ang nih a tum ve kher hi a ngai lo va, ama thiam thil leh ama thatna zawnah chuan keini pawhin kan tluk reng reng lo a ni tih hi a hriat chhuah a pawimawh ber mai tih ten an sawi leh ta a. A thiante pahnihin a laka an rilru put hmang dik tak zawk a han hriat chhuah takah chuan Babali chuan hreawm a tiin an laka a lo thinrimna te vang chuan a inthiam lo ta hle mai a. Tichuan, amah a khakna leh huatna awm zawng zawng te a vai mai chuan chawm leh chilhin a lo reh ta vek a. A thiante pahnih bulah chuan va kalin anmahni a lo ngaih dik loh thin avang te, huatna leh khakna a thinlunga a lo awm tir reng avang te chuan pawi a tih thu sawiin ngaihdam a dil ta a. Chutia Babali a rilru a inher leh tak avang chuan khawpui ri fairy te zinga an hotupa ber mai chu a lo thinrim ve leh ta hle thung a. Babali hnenah chuan, Kan lak atang hian awlsam te a kir leh thei anga i lo inngai deuh tih em ni? Kan pawlah i lo tel tawh a. Chuvang chuan i duh hun hun a let leh thei i ni reng reng hleinem, tia sawiin tihluihna hmanga Babali chu an pawn lama tantir leh tum chuan a bei ta a. Babali chu a na ang tih a hlauh em avang chuan Blossom-i chu Babali hmaah chuan lo dingin amah chu a tuartu ah a tang ta zawk a. Leiah chuan hliam tuarin a let ta reng mai a ni. Blossom-i chu a thi ta ang a ngaiin Babali chuan lungchhe em em mai hian min kalsan chu aw Blossom, khawngaihin min kalsan lo hram ang che a ti mawlh mawlh a. Amaherawh chu Blossom-i hliam tur chu a nasat em avang chuan a dam chhuak zo dawn lo niin a lang a. Babali chu chauh hmel tak chunga enin a han ban ṭawk ṭawk a, chumi hnuah chuan a mit chu chhingin a taksa chu bawtai mawi em em mai a sen lo rawngah chuan a lo chang ta a ni. Chutia atana a thiannu Blossom-i inhlanna chuan Babali chu huaisenna leh tumruhna chakna thar pein khawpui ri fei te bei leh tur chuan a rawn ding chhuak ta a. A thiannu tan chuan anni ho chu hneh ngei ngei chu a tum ruh hle ni. Amaherawh chu khawpui ri fei ri ho te pawh chu thil tih theihna nasa tak mai nei an nih ve vang chuan an lo bei let ve chiam a. Nasa taka an inbeih tawn lai chuan chutianga a ngai ang ngawr ngawr a an inbeih reng chuan an lakah chuan hnehna a chang thei dawn lo a ni tih Babule chuan a hria a. Chuvang chuan tih dan tur a han ngaihtuah ta vang vang a, a tih tana tha ber chu a rilrua huatna leh khakna te, thil engkim mai a tha lo zawnga a lo ngaihtuah thin te leh mahni tling lo leh tha ve tawk lova a inngaihna zawng zawng te chu amah atang chuan paih chhuah vek a ngai a ni tih a hre ta a. Tichuan, amah a tha lo awm zawng zawng mahni inrin tawk lohna te, Thil engkim a eng zunga thlir theih miah lohna te, mite aia tha tawk lo leh tling tawk ve loh anga inngaihna te chu a ngaihtuahna atang chuan a paih chhuak ta char char a. Chutah chuan chakna thar a lo nei ta a, a thiannu Buttercup-i nen chuan chang dunin theihtawp an han chhuah hnuah chuan hnehna an chang ta a. Chulai hmunah chuan chhum dum chhah pui pui mai te chu chawp leh chila lo kiangin ni eng mawi tak mai a lo lang a, chhimbal rawng chi hrang hrang inpawlh mawi em em mai chu a lo zam ta chiai mai bawk a ni. Chumi hnuah chuan Bubble-i leh Buttercup-i te chuan an thiannu an ngaih em em Blossom-i taksa bawhtai mawi tak mai a lo chang ta chu an la a. Hmun tinrengah chuan thlawh kualin an kalna apiangah chuan khaw eng leh nuam tak mai chu an siam a, chhimbal mawi takin an zam tir zel bawk a. Chu an hnathawh ropui tak mai leh an inpekna zarah chuan mihringte chuan hlimna leh beiseina thar an lo nei leh thei phah ta a ni. Babali leh Badarkabi chuan mite hnenah chuan Hmangaihna, mahni inrintukna leh beiseina te i nei tlat reng a nih chuan i nunah thil mak a lo thleng zel dawn a ni tiin an hrilh thin a ni. Babuli leh Buttercup-i te an thiannu Blossom-i ngaia an lo ṭah mek lai chuan aw hian, Engati nge in ṭah in ṭah tak mai? a rawn ti a. Mak ti taka an han hawi let chuan an hnungah chuan Blossom-i chu lo dingin a lo nuih var var mai a. An thian pathum an inhmangaih tawnna leh an thil tih ropui tak te vang chuan an hnenah chuan thil mak tak lo thlengin Pathianin an thiannu Blossom-i chu a lo pe let leh hi a lo ni a. Babawli leh Buttercup-i te chuan rang taka va pan nghalin an pathum chuan hlim takin an inkuah ta vawng vawng mai a ni. Tunah chuan Babawli chuan thian dik tak chuan eng dinhmunah pawh a phatsan ve ngai lo a ni tih te, a beih chiam te, amah a inthlak danglam kher te emaw, anmahni an tum a, a beih chiam te, a tul lem lo a ni tih te a lo hre chhuak ve ta a. Mahni insit leh mahni inrin tawk loh lutuk te, midangte tha bik anga ngaihtlatna te leh mite an tum reng reng a awm te chu thil tha a lo ni reng reng lo a ni tih te pawh a zir chhuak ta bawk a ni. Awle, ngaithlatu duh tak te, ka thawnthu sawi a tawp thlenga in lo ngaihthlak avangin in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Keini pawh Pathian ringa thil engkim a tha zawnga beisei tlat thin mi nih tum thin ila. Kan rilru put hmang a dik a, Pathian kan belh tlat chuan mi rethei te pawh ni mah ila, hlim tak leh thlamuang takin kan nun kan hmang thei dawn a ni. Awle, tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm number pakhatna, chang khatna atanga chang thumna thu hi kan chhiar ang e. Misuak sualte remruat anga awm ngai lova, misualte kawng pawha ding ngai lova, muchittute thut phah pawha thu ngai lo mi chu a eng a thawl e, a lawmna chu Lalpa danah a ni zawk a, A dan thu chu a chhuna zanin a ngaihtuah thin. Ani chu tuiluang kianga thingphun a hun te a rah thin. A hna pawh uai ngai lo ang hi a ni a, a thil tih piang chu a hmui ngil zel ang. Enge kan hlim chhan leh kan lawm chhan te lo inngaihtuah ila, malsawmna kan dawn vang te, kan duh anga thil a thlen vang chauh ni lovin, englai puiin kan lawmna chu Lalpa ah lo ni zel sela, Chutiang a nih chuan engmahin min ti chhe thei ngai dawn lo va, Lalpa a kan lawm chung chuan kan hmelma pa Setana hian min hneh thei ngai reng reng dawn lo a ni. Kan tawngtai pawhin Lalpa ka duh anga thil a thlen vang te, lei malsawmna ka dawn vang chauh te ni lovin nangmahah lawm zel turin min pui rawh tiin kan dil thin dawn a nia. Awle invaiin muttui hmang tha leh vek ule.